Thlirtute chibai vek ule. Tuna kan thusawi ho tur hi ram rorel ram rorelna tha nei tura ringtu mawhphurhna tih a ni a. Sawihona a rawn thu te hi han inhmelhriat tir hmasa ila. A sir bera thu saw Reverend MS Dongliana Phullen Vengthar Bial Pastor a ni a. A dawta mi hi Reverend B Zirsangliana AICS, Aizawl la thawk lai mek a ni a. Chuan a dawt leh mi hi Reverend K Lalrinmawia Bawngkawn Pastor a ni. Chuan ka bula mi hi Reverend F Sangvela Chanmari Lunglei a ni ve thung a ni. Kan thupui ram rorelna tha nei tura ringtu mawhphurhna tih hi Thuanglia sawi ho tura rawn chhawp chhuah a ni a. A thuang khatna chu ringtu tana ram rorelna tha pawimawhna leh ram rorelna tha lovin ringtu nun a nghawng theih dan tih a ni a. Chu chu Reverend B. Zirsangliana'n a rawn sawi ang a. Point hnihnaah chuan khawvel ram danga ringtu ten ram rorelna chungchanga an rilru put hmang leh rorelna tha nei tura hma an lak dan tih a ni ve thung ang a, chu chu Reverend K. Lalrinmawia'n a rawn sawi ve thung ang a. A point thum lehnaah chuan ram rorelna tha nei tur hian keini ringtute hian Maw kan phur reng em? tih Reverend MS Dongliana'n a rawn sawi ve thung ang a. Chuan point lina ah hian mawhphurhna kan nei a nih chuan chu mawhphurhna chu engtia hlen tur nge tih Reverend F Sangvela'n a rawn sawi ve dawn a ni. Hun kan neih tam lo vangin kei chu ka rawn hun ka rawn hmang vak lo ang a, point li lai ni bawk a, chuvang chuanin kan point ah hian i lut nghal zung zung ila. Ringtu tan ram rorelna tha a pawimawhna leh ram rorelna tha lovin ringtu nun a nghawng theih dan tih Reverend B. Zirsangliana hian rawn sawi tan sela i lo ngaithla phawt ang u. Awle, ram inrelbawlna chungchang hrim hrim kan sawi hianin sorkar hnuaia mawhphurhna hrang hrang neitu sorkar hnathawk zawng zawng te pawh aniang chu khang kha a huam vek tur ah ngai ta ila. Amaherawhchu rorelna kan han tih tak hi chuanin ram hnuk tak tak chelhtu thuneihna vawrtawp neitute kha an ni lo thei lo va. Chuvang chuanin vawiin kan sawi tura pawh hi an chungchang thu a nihna lai pawh a awm bawk ang chu. Tichuanin rorelna tha kan han tih hi chuanin dik tak leh mipuite leh ram hmangaihna leh ngaihsakna rilru tak tak atanga in enkawlna, inrelbawlna dik taka thil tihna a ni a. Tin, ruahmanna fing leh fel fai kha i a nih a ngai bawk a ni. Kan Bible in a sawi a, Inhruaina fing awm lohnaah chuan mite an tlu thin a tih ang khanin chu rorelna fel leh innghahna tlak a awm loh chuanin rilru lam tluk chhiatna min thlen a, tin kan khawsak phung tinreng pawh kha i a tikhawlo zo thin a ni. Tichuanin a pawimawhna chungchangah kha chuan mi zawng zawng rilrua fiah sa hi a ni reng mai a. Amaherawhchu ringtute chungchang kan sawi avangin Kohhran thlirna atangin ti hian sawi ta ila, Pathian thil phut a ni i ti teh ang. Pathianin a phut tlat a ni, a demand a ni. A chhan chu Bible-ah pawh chiang reng mai a, roreltute kha Pathian ruat, Pathian hriak thih an ni thin a. Anmahni a pawn chiang em em a, chu chu chuvang chuan Pathian mi ruat kan ni ti si a, engkim pawisak leh si lo ang kha ni lova, Pathian ngai changin engkim an ti thin a ni. Tin, zawlneite rawngbawlna kan han thlir phei chuanin ram rorelna thil fel lo a awm a, retheite rahben awm a, hlemhletna tinreng nena roreltuten thil an tih khan zawlnei an rawn inlar ngei ngei thin a ni. Chu chu kan Bible-ah chiang takin kan hmu. Tin, Lal Isua rawngbawlna thleng pawh khanin a fiah hle awm e. Tichuan, ram inrel bawlna dik lo hian enge a rah chhuah tih kha a tawp kharna an sawi ta ila. Ram inrel bawlna dik lo ah chuanin ram hruaituten mipuite ram ngaihsakna tak tak an nei hran lo va, tin vision mumal an nei lo va, development infrastructure kan han tih ang tak tak kha a awm thei lo a ni. Chutah chuanin mahni hlawkna kha an tum ber a ni lo thei lo va. Chuan i an thil tum ber pakhat leh chu inthlan leh huna an election a tlin hi a ni deuh ringawt hian a lang a. Khami ringawt kha chu ram rorelna fel leh dik a tling thei lo a ni. Tin, thil zir chianna tak tak awm lova hmalakna ruahmanna siam mai mai te, tin chung ang project kal tlanga mimal hlawkna ringawt mai hai luh tum te, i khang ang zawng zawng kha a ken tel a ni. I a nihna takah phei chuan ram rorelna kan tih te hi mahni chhungkua pawh ngaihsak hman mang lova thawh tur hi ni zawk a, thawh tlak a nia, thawh tham a ni a. Mahse khami opposite chiah khanin i rorelna leh hmalakna kha kal thei thin a ni. A pahnihna chuanin ram rorelna fel leh dikah chuan sorkar a lang tlang tur a ni. Hei Transparency International hian an ti a, i corruption dona tha ber chu information a ni an ti. Chumi awmzia chu engkim mipuiah hian a lang tlang tur a ni. Sorkar hmalakna pawh eng project pawh nei sa tu nge a thawk a, engtia hmalak nge nia engkim kha lang tlang tur a ni. Hei kan hnung lawk khan March thla khan Punjab Chief Minister Bhagwant Mann khanin i mipui tena Hlep ruk ching leh thil ti dik lo zawng zawng an hek theihna tur Anti-Corruption Helpline number a kha a tlang zar a. Chu mai bakah chuan ama WhatsApp ah ngei khatiang ang timi te chu a video thleng pawn thawn turin a ti a ni. I chuan hei kan hnung lawkah khanin kan Chief Minister in zawhna chhanna khan entirnan pakhata ka sawi duh chu ti hian a ti a, Kamrula contract hmuh tam lutuk chungchang an zawhna chhanna khan Ama tawngka khanin frank takin sawi ta ila, an hming kan haw a ni. A tak taka an thawh vek pawh ni lo a ti. Chumi awmzia chu heng unit hruaitu ina a step rem leh engemaw te te an thawh bak contract lian tham ho kha chu tutin emaw a contractor pawh ni lovin an lo thawk mial mial thin fo tihna ah ngai ta ila. Mahse khang zawng zawng pawh kha khatia a sawi ang khan a lang tlang mai tur a ni thil nih phung chu. Tin, a tawp nan. Ram rorelna dik lo leh fel lovah chuan mipuite an beidawng thin. Greek mifing Aristotle-a'n retheihna hi revolution leh sualna tinreng nghawng chhuaktu a ni tih hi dik em em mai a. Mipuite retheihna te hi thatchhiat vang a ni ringawt lo. Ram leilung vang a ni ringawt lo a, inrelbawlna fel lo vang a ni a. Chuta mipui an beidawn tak zetah chuanin duh loh rin phak bak thil tam tak thil chhia thleng tawh thin a ni. Tin, ram pawhin hma sawn thei lo. Chuvangin ram inrelbawlna tha nei tur pawh hian Daniela saltanna rama tawngtai ang khan kan dik lova, kan tisual a, kan lo bawhchhi a ni tia Pathian hmaa thupha a chawi leh an nihna a pawm ngam ang khanin eng angin nge he rorelna hi kan kalpui tih te kan inenfiah fo pawh hi tul hle mai. Aw, ka lawm e, ka duh tawk reng e. Nia, kha ringtu tana ram rorelna tha pawimawhna kan ngaithla a, rorelna tha lovin min nghawng theih dan, ringtute min nghawng theih dan te kan han ngaithla nia. Khatah khanin tlem han belh tur te kan nei em aw? Kha transparency pawimawh zia te a rawn sawi a, tunlaiah RTI a lar tawh a, RTI te hi zawh ngai mang lovin department hian an website ah te hian dah vek zawk sela, RTI kan zawh te pawh hianin kan lo delay thin a, ni 30 lai te emaw kan lo nghak kher thin a, an zawh ni emaw a tuk te emaw vela inpek theih mai te ni thin se chuan duhthusam deuh tur chu a ni. Aw Pu Moderator i hawn tak ah chuan point pathum lek a point te te chauh in ram rorelna a that loh chuan sual a ngam pa, ram rorelna a that loh chuan misual an huaisar, tin ram rorelna a that loh chuan Enge ni tualthahna te inrawk te a pung chung point pathum chu kan belh ve lawk ange hun sawi a Kan Bible khanin awm lo i dik taka lalin ro a rel chuan ram a phui sui thin a, thamna lak chuan ram a chhe thin an ti a, Bible khan min hrilh reng mai a, kan inngahna a ni bawk a, chuvang chuan heng te hi kan ram chhiatna bul chu thamna lakna hi ni tih te pawh hi kan ram aiin a thleng reng mai. Nia hun te kan ngah lo va, a sawi duh tam tak chu kan nei in ka ring a, kei pawn kan la vak lo ang a, point hnihna hian kal leh deuh zung zung ila a tawpah sawi ho na te kan neih theih chuanin kan la ti leh zawk ang a. Ringtute Tan rorelna that pawimawh zia kan hria a, kha kan han sawi thuak a, kan sawi zo seng lo va. Khawvel ram danga ringtute hian ram rorelna chungchangah an rilru put hmang leh rorelna tha nei tur hian hma an lak dan tlangpuia hi Reverend K. Lalrinmawia hian min han sawihawn sak ve se la. Aw, Pu Moderator ka lawm e. E chumi ka luh, direct a ka luh hmain thil pakhat vei deuh ka neih thin chu Politics hi Pathian atanga chhuak a ni tih hi mipuiin kan hriat anga in ka hria in sawi hmasak ka duh a. Pathianin a mihring siam hmasak ber Eden huana a dah khan a enkawl leh a veng turin a dah ta a tih Genesis bunghnih chang 15 kan hmu a. Khata enkawl leh ven hna kha political leader te, ram hruaitute mawhphurhna chu a ni chiah a. Chuvangin politics hi Ram Pathian atanga chhuak a nia, amah ringtu ten kan ral bansan tur a ni lo tih hi mipuiin kan hriat a tul a, ka hriat avangin. Mahni party chauh kha an ti tur a ni lo tihna. Party hi chu party a nia, politics huang chhunga zim te a ni. Ram veinei politics a nia, ram inrelbawlna tha siam hi ringtute mawhphurhna a ni. Chumi ah chuan Khawvel ram danga ringtuten engtin nge an lo tih tih kha sawi fe tham a awm a. A hmasa atan Genesis bung sawm a ni lo, Exodus bung 32 ah Mosia kha Israel hnam zinga an political leader hmasa ber a ni. Mosia kha khan khan ngaihtuah ula kha Mosia political leader a nihna kawnga a entawn tlak em em na tawngkam pakhat chu Sinai tlanga Pathian nen an inbiak a, Rei taka thanga a chhuk thlak leh a, mipuiin sebawng no lem rangkachak sebawng no lem siam an lo bia a thinrim em em a, mipui kawng dik lo zawh kha a haw em em a ni. Mahse, Pathianin ka hrem dawn an tih meuh chuan kha Mosia, Israel te political leader bera khan heng hi i ngaidam thei lo nih chuan keipawh i lehkhabua mi ziak tawh kha mi thai bo ve ang che. A ti tlat mai a, chu chuan a aia awhsak mipuite aia chungnung bik, an aia chan tha bik chan fal a tum lo tih kha a lang reng mai. Chu chu entirna pakhat Bible atangin kan la mai a ni. Tin, thil dangah khawvel ram dangah kum 1959 a piang, 1964 a thi ta John Calvin-a kha, amah chu French mi a nia, theologian a nia, pastor a ni bawk a, Kohhran siam tha tu langsar tak a ni kan hre tlangpui ang. Kha khan a ral tlana ral tlanna lamah Switzerland a lut a, Geneva khawpuiah. Chutih lai Geneva khawpui chu zu leh ruih thei tamna inrawk inpawng sual sual a ngam pah em em. Dan mumal awm lo ni chin a kan ngaihthlak tak ang khan ram rorelna that lo avangin Geneva khawpui an municipal Rorelna that lo avang khan a hnawk em em mai. Chu chu John Calvin-a hian a siam tha a ni. Politics ah Pathian a lal tur a ni tih kha, a inrelbawlna ah Pathian a lal tur a ni tih kha khawtlang hruaitute a hmin a, dan te pawh siampui a ni. Chu chu pakhat. Tin a dang leh chuan kan sawi tam hman dawn lo va, German Lutheran Pastor Dietrich Bonhoeffer-a kha Hitler-a indopui pahnihna laia Hitler-a dodal ngamtu a opposition-a hruaitu radio-a te khan sawiselna a puang chhuak a nia Bonhoeffer-a khan. Khati khawpa mi huaisa leh mi huangtau a huangtau zawnga sawi dawn chuan dikna ding tlat duh a nia. Hitler-a a tawpah chuan a thuneihna a lek tak zel avangin Engemaw tia mi tam tak Juda mi a tihlum teuh tawh bawk si a, mi tam tak thih zel ai chuan mi pakhat thil tha zawk tih ngaihdan rawn siam chhuak ta hial a, tawpah amah Bonhoeffer a ti kha leh a thuihhruai nge ni, a thiante nen an phiar rukna hman chu a ni a, amah pawh an tihlum ta 1945, 1906 apiang kha 45 ah Nazi hovin an tihlum ta a ni. Tin, pathumna apartheid hunlai aparthism chi mi ngo leh mi hang inthliarna lai boruak te kha ringtu ho an tang em em mai a, mi hang pawh mi ngo pawh Pathian kut chhuak vek kan ni, kan intluk tlang tur a ni tiin khalaiah khan movement lian tham sawi tur tam tak a awm a, mahse kan luh chilh hman lawngah USA bikah han lut lawk ila Martin Luther King Junior a kha puithiam a ni, mahse Khalaia mingo leh mihang inkara inthlauhna leh inenhranna awm ngaithei lo thei pa tawp chu a beitu a ni a, politician tih anga sawi lansarh ni lo mahse social reformer tih anga ngaih thei a ni a, mahse kha khan a tinzawn tak chu ram politics a mumal theihna tur kha a ni tho mai. Tin, a dang leh chuan. Sawi tam hman si lo a luh chilh hman tak tak lo va, min lo ngaithiam ula pakhat dang kan bel leh duh chu kum sangkhat zakua sangkhat zariat sawmruk apiang Philippine mi pastor pakhat Gregorio Aglipay Cruz an ti a, Philippine khi nge ni Spanish colony a nia, keini India ram te British colony kan nih ang khan chutah chuan Roman Catholic kha kohhran tam ber an nih avangin ani pawh a ram mi Catholic puithiam hmasa ber a ni, Aglipay-a chu. Kha khan a ram a ve a, ram mipuite rilru a pu a, chutah chuan a tawpah phei chuan underground ta hial a ni, independent sualin chutah underground movement atang chuan underground movement hruaitute nen Philippine Independent Church an din ta hial. Chungte chu ngaihnawm tham an chanchin hi a awm. Tin, Sangkhat zakhua sawmruk sawmsarih chho vela Uganda rama Idi Amin-a'n lal an hrawt tak tak laia ringtu hoina an ram politics siam that tuma an beihna zawng zawng kha vawiinah hian kan sawi hman lo a, ui awm khawp mai. India ram ngeiah pawhin sawi tur tam tak a awm. Rev. Nichols Roy te pawh kha India ram Const. Rev. A nia, kha simi Kan ram thenawm lawk a mi a nia, India ram Constitution siamtu zing a mi a ni tlat. Khang te kha a lo nia. Chumi kan sawi a, kan khuah luh duhna chu sawi tur tam tak lo awm karah kan hriat theih ta Isua Krista ringtute hian ram leh hnam thil hi kan ral ban san tur a ni lova, mipui zinga thenkhat chauh duhsak an ni a, ram leh a chhunga mipuiten tluk chhiat zel loh nana vengtu tur kan ni Tih hi kan hriat reng a tul a ni. Chulai te chu a dang pawh ka inchhawp deuh nual na hun in min daih lo a ngai ila. Ringtu mawhphurhna ram inrorelna a pawimawh hle a, khawvel hmun danga ringtu mawhphurhna an lo hlen tawh zia te tam lo mahse kan ngaithla a, khang vel te kha Mizoram phei chu ringtu vek ka inti thei deuh thaw a, kan siam tha thei hle zawk dawn a ni tih kha a chiang reng mai a. Engtin nge ram dangin an lo siam that kha chu kan hriat a tul rual rualin kha aia sangah khan keini ringtu awmkhawm ho vek kan ni ta. Nangni khatiang ringtute ah pawh a hruaitute lo ni leh zel bawk si a, chuvang chuanin Anni khatiang ho ram example an lo set aia sangah khan kan awm thei dawn tih kha chu chiang reng mai ni maw? La sawi teuh pawh chak awm hle a, mahse kha lam kha chu i kalsan rih ila, point thumna hian in kal leh ila. Chuan ram rorelna tha nei tur hian keini ringtute hian mawh kan phur reng em? Chu kan phurh zia kha chu rawn sawi nual a, kan phur reng em tih kha Reverend MS Dongliana han sawi ve sela chuan a sawi lak loh lai pawh khan eng emaw zeuh kha chu lo interek zauh mai la, a pawi lem lo tur a ngai la tha awm e. Awle, nia Pu Moderator ka lawm e, nia hun tha deuh mai min an pe a, tuna Rev. K Lalrinmawia sawi ah khan kei ka rilrua thil lo awm a sawi mek lai khan thil tha tak tak mi ram in an lo tih dan te, an ram an lo chawi kan dan te kan hria a, kan Moderator in a sawi ang khan keini ringtute phei chuan kha aia nasa khan kan ti thei tur a ni lawmi tih zawhna kha khami challenge taka kha Mizo hian kan mamawh nia ka hriat a ni a. Thil tha deuh deuh tih hian khawvel ram dangah an ram an chawi kan dan te kan lo hmu thin a. Tah chuan keini hian kan tih ve tur chu rorelna tha nei tura kan mawhphurna leh kan tih ve atana pawimawh tak chu tih ve kha a ni. Entawn kha maw copy a kha tunlaiah copy paste a lar lutuk kan hria a. Tih ve a an ni ai tha va tih kha maw. Tak kha chuti ni lo a Mizo thawnthua na chu ni se Tih ringawt a kan liam a nih chuan mi thil tih that ringawt kan sawi chuan a rah kan tel thei si lo a ni. Tichuan ka chan kha ram rorelna tha nei tur hian keini ringtute hian mawh kan phur reng em tih kha a ni a. Chhanna tawi te pek theih danah chuan phur teh reng e tih kha a ni phawt a ni. Mawh kan phurh dan hi thuang hnihin a sawi theiin ka hria a. Voter kan nihna atangin inthlang ram kan ni a, thlangtute mawhphurhna a awm a, thlantlinte mawhphurhna a awm bawk a ni. Chumi ah chuan ringtuten mawhphurhna pahnih kan neiin a sawi thei a. Tin, democracy ramah chuan ram roreltute siamtu chu mipui kan ni a, ringtu kan ni emaw, ringlotu kan ni emaw, chung ho chuan roreltu kan siam hi a ngai a ni tih kan hria a. Chuvang chuan rorelna fawng chelhtu tlukin mipui a thlangtute hi kan pawimawh a ni tih hi kan inpawm, kan inhmuh chian A pawimawh hle in ka hria a. Thuthlung hluiah chuan Pathianin lal tur a ruat sak a, zawlneite hmangin hriak a thih tir a, paihthlak an ngaih hunah pawh direct pawhin Miracle, thil mak tak tak hmang pawhin a paih thla leh mai a, Nebukadnezara te pawh sebawng zingah a tir chhuak daih mai a. Pathian thil tih mak deuh khan khatiang hmang khan Pathianin lal te pawh a paih thla thei thin a ni. Chu chu kan Bible-a roreltu Pathianin a ruat dan a ni a. Rom lehkhathawn kan sawi fo a bung 13 chang khata roreltute hi Pathian ruat an ni tih tirhkoh pawlan a ziah laia a rilru turah pawh hian a mitthlaah chuan thuthlung hluia Pathianin direct taka lal a ruat a, roreltu a ruat a hriak a thih tir lai hi a mitthlaah chuan a cham ngei ngei ang tih hi a hriat theihin ka hria a. Tunlaia kan inthlan dan phung ang hi chu a mitthla thiam dawn rih lo tih te pawh ti ila kan sawi sualin ka ring lo. Chutiang chu Thuthlung hlui huna Pathianin lal te a ruat dan a ni a. Amaherawh chu tunah erawh hi chuan ringtute khawvelah min dah a, mihring min dah a ti hian sawi ta ila ka sawi na lutuk lo turah ka ngai a, ka tihsual chuan Pathianin min ngaidam sela. Pathian mawh aiin thlangtu mawh hi a lian zawk ni hian ka hre hial a ni ka hmuh danah chuan. Pathian chuan kan zavaia thatna a duh a, Bible-ah pawh kan hmu a, mi zawng zawng chhandama awmah leh thu tak hria a duh tih kan hmu a. Chutiang chiah chuan ram zawng zawng hi roreltu tha min pek hi a duh ka ring. Ro, ram zawng zawngah hian rorelna tha tak hi nei vek ila tih hi Pathian chuan min duhsak vek ang. Amaherawh chu tah tak chuan mipui, a thlangtu mipui, ringtu leh ringlotute pawh hian Pathian duh zawng aiin party rilru atangin inthlan kan hmachhawn ta si a. Chutah tak mai chuan roreltu tha lo tur pawh kha kan thlang tling thei ta a ni. Mi fit tak an awm a, fit ve tho an awm a. Fit ve tho kha kan party mi a nih chuan heta mi kha fit zawk angin lang mah se kan vote thei tlat lo. Fit ve tho a kha kan vote a ngai tlat mai a ni. Chuvang chuan party mit atanga kan thlir hian kan bias sa ti mai teh ang. I kan rual tawh lo tlat mai a ni, kan thil thlir dana kha a dik thei tawh lo. Chu chu i kan awm dan hi niin ka hria a. Chuvang chuan i rawtna ang reng deuh ram rorelna tha nei tura ringtuten mawh kan phurhna ah chuan party belh fuh malsawmna aia Pathian duhzawng tawmpui vanga malsawmna rawn haw tura hi thlir lian thiam zawk ila chu chu pawimawhin ka hria. Party belh fuh malsawmna ah chuan kan hriat angin contract te nau emaw eng eng emaw kha rawn haw ve dawn chu chu kan thlir a chuan party kan bel a. A nih chumi ni lo a, Pathian duh zawng thlang tling a, Pathian duh zawng thlang chhuak zawng a, malsawmna rawn haw tur kan thlir a nih chuan kei chauhin ka chhawr dawn lo, ramin kan chhawr dawn. Chu chu ram hmangaihna dik kha ni zawkin ka hmu a, chulai taka chu i ringtuten mawhphurhna kan neih kan hmuh thiam a pawimawh hle in ka hria a. Neutral te hian thil an hre ber chu kan ti miah lo a, amarawh chu Party rilru atanga thil kan thlir chuan engmah hi a lai thei tawh tak tak lo tih kan hria a ni. Chuvang chuan party-a kan rinawmna thiata Pathian duhzawng hre tur khawpa insiam that ngam hi voter kan nihna anga kan mawhphurhna, ringtu, inthlang thin hoten, roreltu siam thin hoten Pathian duhzawng zawk tawmpui tura inthlanna hmachhawn hi kan tih tur a ni tih hi kan sawi hmasa duh a. Tah chuan ringtu inthlang thin, vote thlak thin te hian inthlan thleng hian mawhphurhna kan nei a ni, rorelna tha siam turin. Inthlan hnu lamah chuan thlan tlin te khan mawhphurhna an nei ve tawh thung a ni tih hi ka hmuh dan a ni a. Chulaiah chuan tawite in a tawpna tur atan thlan tlin te mawhphurhna kha han tarlang tel ve zauh ta ila, thlan tlin te pawh kha ringtu te an ni tlat a ni. Kan ram angah phei chuan ringtu Kristian vek kha kan roreltute pawh an ni tih kan hria a. Tah chuan an tlin hnuah mawhphurhna an nei a ni. Roreltu tha lo rorel dan kan hre vek a, hleih an nei a, party bil tan malsawmna thlen an tum a, party bil ta an ni a. Hnathawh that aiin hlep that an um a kan hria a. Mi tha te an rum a, mi dik te an rum a, E, sawi zui a chak awm hle mai. Mi tha te, mi dik te an rum a, an hnawk sak a chung mite chu mi sual te an zalen a ni tih pawh kan hria a. Chutiang chu a tawngtu tak te pawh kan zinga mi te pawh kan lo ni a, kan hria a ni. Chutiang kalpui duh lo tu, chutiang zawnga rorel duh lo tu chu ni ve mai ila, tichuan rorelna tha chu kan nei mai dawn a ni. Kha tlah kha lai taka kha kan mu tan chu niin ka hria a, nichina ka hma a sawitu Rev. Kel Rinmawiin a sawi ang khan ringtu kan ni a, mi pawn tha deuha an ti thei a nih chuan keini ringtute ber hi che tha thei ber tur chu ni awm tak kan ni. Bible-ah kan sawi fo thin, mi ti chaktu ah chuan engkim ka ti thei kan ti a, mahse mi ti chaktu kan ti a hi kan ram rorelnaah hian kan hmang tangkai thiam tawk lo ni te hian ka hria a. Ringlo ten an theih tam tak hi kan thei ve lo tlat mai thin hian rilru a ti hrehawm thin a ni. Chuvang chuan e mi ti chak tu hi hmang thiam ila, hemi hi hmang thiam deuh deuh ila, rorel tur, rorelna fawng chelh tu te hian tun aia rorelna tha hi kan nei ngei ang. Lala min siam tu tiin party te min vote tu te kan zah a, chung ho tan chuan tih that let kan tum thin. Amarawh chu a bulpui berah chuan Lala min siam tu hi Pathian a ni tih hi kan hriat reng a pawimawh a, Pathian duhzawng rorelna kan lek kawh hi a pawimawh hle ni tih kha kan sawi duh dan a ni bawk a ni. Tih chu ni phawt sela a tha nge kan hun zim A lo awm si e. a. Khami hma chiah khanin khawvel ram danga ringtu ten engtin nge ram rorelna ah hma an lo lak thin tih kha kan ngaithla zo chiah a. Tunah ringtu ten mawhphurhna kan nei ve reng em tih i rawn sawi zo i rawn sawi zawm ve leh chiah a. Khami point hnih leka kha eng emaw han belh tur Kan neih chuanin Belila enge chu chumi hma lawkin ring lo tute zawk pawn tunah chuanin ring lo tute zawk kan tih entir nan Delhi ah te Punjab ah te pawh ringtu keini ringtu zawk te khanin an sorkar kan awt lek lek zawk mai a, ringtu te aia keini sang zawk tur kan intih laiin khang te pawh kha ah mawhphurhna kha eng ang nge ni kan nei a enge ni. Tih vel kha in point hnih khat lekin a insawi I hawn tak ah chuan tawngkam pakhat chauh sawi teuh a chak awmna insum hram ta i tawngkam pakhat chauh kan ramah pawh hian Kristian hlang deuh thaw kan nia za zela sawmriat pangai mawlai Kristian kan ni a, ram rorel tu tha rorelna tha kan duh a nih chuan mipui tha kan nih a ngai tih hi a thlangtute hi kan pawimawh tih kan hriat a ngai. Mipui tha kan neih hma chuan Ram rorel tu tha kan nei thei dawn lo tih hriat tur chu chu Pu Dawnga sawi atang khan a lang vek a ni. Chute chu kan belh Chulai chuan thil pakhat kan belh leh lawk aw. Nia mipui tha nih a pawimawh zia laia chu rorel tute hi tha taka rel tur leh dik taka rorel thei lo tura kan zar buaina satna hi a tam em em a ni kan ramah chuan. Chuvang chuan a bila hamthatna kan party tan leh keimahni a vote tute tana hamthatna lo lut lo mahse Hna tha taka an thawh te, dik tak leh tha taka ro an rel hian voter te min rawn rul a ni, min rawn chhang let a ni tih hian pawm ngam ila maw? Chutiang ni lo a, keimah bilah, keimah bikah enge lo thleng tih, enge lo haw tih chauh kan thlir zel hi chuan a dik thei lo a, chu ai chuan ram tha taka an enkawl a rorelna tha min chhawp sak hian min rul a ni, min chhang let a ni tih hi pawm thiam ila a tha. A tha e, tunah nia hun a kal char char a. Tunah han sawi zawm pawh chak awm viau a, nimahsela an point lihna hian kan kal ang a, kha ram rorelna tha nei tura ringtu mawhphurhna chu kan han ngaithla nual ta a. Khami mawhphurhna kan nei a nih si chuan kan mawhphurhna chu engtin nge kan han hlen ang tih kha Reverend Sangvel hian han sawi ve sela. Kan hlen dan turah khan kawng hrang hrang a awm thei ang a. I a pakhatna pawimawh ka tih chu kan ram dinchhuahna bul hi chu chanchin tha ni tih hi kan hria a. Chuvang chuan he kan chanchin tha kawltu kan nih reng lai hian Pathian thumin zirtir dan anga kan kal loh lutuk avang hian kan ram hi kan ti chhe zo vek a ni mai. Tunah hianin kum 70 dawn lai chu kan ram hi keimahni Mizo te ngei hian kan han awp a, kan han ro kan han rel ta a. Sap ho hun lai a awm, mahse Mizo ina kan kuta kan han dah hnu hian kan ram kan tluk sawp nasat zia chu tunah hian a dinhmun a lang a, khawtin mipui reng reng hi kan lungah hi a awi tawh lo. Chuvang chuan kan ram rorelna hi fel tak, tha tak a siam hi kan duh deuh vek tawh kha a ni a. Chuvang chuan tluksan ram, chanchin tha tluksan ram kan ni mai hian kan hria a. Chu chu siam tha leh tur chuan kan tih theih awm chhun chu Pathian hnena kir leh tih hi a ni. He Pathian hnena kan kir lehna hmun ah lo hi chuan kan ram hi kan siam tha leh dawn tawh lo hian ka hria a. Ka beidawng lutuk hman pawh revolution kan hma bak Tih hi ka ziak ta ringawt mai a 2010 vel khan kha te pawh kha lo lei maw nia khatah te khan kan ziak nual a mahse tunah hianin mi pawhin Delhi khawpuiah te Tripura ah te Bihar ah te Punjab ah te pawh Kristian lo pawhin a an ram hi an khawih danglam theih chuan theih chu a la nih hi mawle tih hi min ngaihtuah tir a beiseina nung deuh tak hi. Tunah hian min siam thar ve leh deuh a nih chu ka beidawng tawh hnu kha. Chu chu keimahni ram hi kan hmangaih anga kan ta a nih avangin kan ngaihsak bawk ang. Kan ram chhiatna chu keimahni ngei hian kan siam tha ngei ngei tur a ni. German ho kha indopui pahnihah an han tlak chhiat hneh a, an han awm tak khan a hreawm hle mai a, war indemnity te rulh tur a tam nasa sia, mahse an han bei chho tak tak chu Pathian duh zawngin hma an han la chho ta, rei lo te a inrul fel a, tikhan an thil tih dan ropui ka tih chu khati indona kan tih chhiat zawng zawng kha kan rul leh vek dawn an tia, sorkar pui khan an bei tawp mai. Kha kha ropui ka tia tih chhiat siam that leh hi keini pawh kan theng tawk chuan hma kan han la a, mahse heti zawngah hian kan inchhuah a ni a, keimahni chuvang chuan chanchin thai kan tluk san nasa lutuk hi Krista Pathian hian an kir leh ta ilang bul i tan thar leh dawn teh ang u. Chumi ni tur chuan keimahni ngei hemi involvement kan tih tel ngeina hi a pawimawh ta a. Mahse kan Mizo Kristianna hianin Politics ah te emaw ram rorelna ah te emaw i tel leng u han ti dawn ta ni ila Pastor i tih chuan kei chuan ka vote dawn lo reng reng che min han ti sa ringawt mai a. Vei in ti ve nak lai ka vote dawn lo che min han ti kha chu a nuam lo ang reng khawp mai a min ngaihdan pawh kha hetiang anih chuan Pastor te hi involve lo tel ve lo tur hian min duh anih si chuanin i mi tha lo zawk kha in vote dawn a ni maw ti kha kan ti fiamthu ve mai mai a. Mahse khatah khanin mitin hian mawh kan phur a ni. Kristian tin hian mawh kan phur a ni. Mimal tin hian mawh kan phur. Chutah chuan kan tel ngei tur a ni zawk a ni. Hemi a tel duh lo hi chu hnam tih tlak ang a ni. Hnamah pawh chhiar tlak kha an ni lo zawk lawm ni. Pathian hian ram min pe a. Midang kutah kan dah dawn em mi? Dah lovang. Kan Mizoram tlang ram te hi keimahni kut ngei hian kan dang a, kan siam tha ngei ngei tur a ni. Ram dangah pawn theih chuan Pathian zarah kan thei ang tih hi ring ila a tha lawm ni hi ka tia. Tin, i kohhran kan en dan hi society ang deuh hleka en dan dik lo hi kan nei a. Chu chu kan society chuan ama society din chhunga a member te chauha kha Ti tan chauha thatna tur khan ro an rel thin. Club te pawh kan han tia, anmahni club member te tan chiah khan ro an rel a, a thatna tur an ti thin. Chutiang deuh hlek chuan keini Mizorama i party a insiam te pawh hian i a ram pumpui thatna tura hmalakna tih lam ai hian i anmahni party chhunga mite tana thatna tur khan ro hi rel kan ching a, hei hi Kohhran hian i kan siam that pawh a ngai a, kan thil thlir dan dik lo lian lutuk hi Chumi a awm kan tlat hian ka hriat hria thiam ni. dan chu a Aw. han la khawm dawn ta ila, Pathian kha rorelna hmunah khan a lal ber tur a ni. Tur hrim hrim a ni. Chih ina a ni chu. Chu chu rorelna sang ber Mizorama kan neih chu Assembly kha a ni mai sia tawh. Khatah khanin Pathian a lal ber tur ni i rawn tihna a ka ngai ta. Nia hei kan hun a tawp a, han sawi zawm pawh chak awm viau a, mahsela kan sawi tam tawh lo ang a. Ram rorelna tha nei tur chuan Kohhran atanga bul tan a ngai, Kohhran mawhphurhna a ni kan ti thei ve tho em kha kha? Thei tho. Kohhran mawhphurhna a chhan chu Kohhranah khan a tam ber kan ni si a. Chuvang chuan hei Reverend Sangvela hian tel ve nge tel tel loh tih lehkhabu te hi a ziak a, hetah hianin a nakinah a chhiar ula han helai te hi kan chhiar chhuak anga Kristianna leh politics hi kan indo tir a, kan in hmelmak tir a, kal dun thei lova ngaihna lian tak kan nei tlat mai a, chuvangin tunah chuan kan ram hi kan sawp chhe zo ta a, ringlo mite hmuhah pawh kan mualpho ta a ni a ti ta a, chuvang chuan tel ve nge tel loh kan ti ta a, tel ve kha chu i ti deuh chu ni lo mi hei hi eng nge i ziah chhan hi han sawi zeuh la chu chak awm viau mahse hun hi a tawp pa a sawina hman a awm ta si lo va, aw ale. Nakin a la sawi mai ang aw. Ale, khatiang kan sawi mai dawn nia hei chu.